Sayonara ziaktu Zeus Pachuau. Ti tla rawh. Ka duh lo ka tih kha keiman ka ching fel mai ang. Engkim an hre chhuak leh vat dawn. Chuvangin ti tla mai rawh. Nutei ber pawh tlan bo tawh hi. Esi leh Vanlala inbe lai chu ti fuh inti zetin nui suk chung hian ka kalsan a. Motor chhunga ka luh rualin Esi number chu ka hmet chhuak zui bawk. Pen thawm ka hriat rualin ka office kawngkhar a rawn inhawng a, kik lo a rawn lut tlang tawp a nih thin avangin ka ngai pawimawh lem lo. Enge tunah min ko a? A hmelah saw chuan inrin tawkna bak ka hmu lo. Aw, ka hrethiam e. Awmze nei tih hriat zet chuan ka lam pan chuan min rawn siai khum zauh a. Nupui nei lo kan lungleng tan te ni em lo maw? A ti leh nar nar a. Kiai sukin a kawngah chuan ka lo chelh vat a, banga ka nawr beh rual erawhin a khabeah chuan ka hmer nghet salh. Le, a tir te atanga min lo bum kual dan chu sawi rawh le, ka ti sup. Sawi rawh ka tih chu, ka ti leh hrawk. I, i sawi awmzia ka hre lo. Pangngai taka tawng a tum a, mahse a mitmengah erawh hlauhthawnna hlir ka hmu thung. A khabe chu hmer na zual sauhin, Hmeichhia i ni tih hi ka theihnghilh hreh miah lo a nia. Zawi taxi khauh fuk chuan ka ti leh hap a. Thaw halhin, Eng, eng nge i sawi awmzia? Dang awk lek lek chuan a rawn ti ṭalh. A ṭha e. A hma zawng zawnga inchet kual dan chu ka zawt lo ang che. Ka hre vek tawh tho. Mahse Nuno-i kalbo chhanah hian eng thil chiah ngei tih tunah hian i sawi lo anih chuan i pum chhungah khan naute awm tih theihnghilh thak khawpin ka che thei ka tih tawh kha. A tawp lam chu a chang lek lek. Mahse pawi tihna chhe te mah ka nei tawh lo. Heng mihring te vang hian alawm ka hmangaih hnei thei lova dawih zep taka Nuno-i ka tuar tir ni. I hria maw? A ti hu a, ka rum nghut. Ka nghak reng che nia, tunah hian i sawi vat lo anih chuan. Awle, awle ka sawi ang, mahse min thlah phawt la, min hner na lutuk. Tiin ka sawi zawh hma chuan min lo sawi khalh a, ka thlah hnu chuan, I, i fa ka pai alawm Liansang, chuan nutei kha ka hrilh a, a tlan bo phah ang tih ka ring bik lo. Tap deuh hlat hlat chunga tih chuan ka hnek mai loh nan ka inhum ruh ngawt ngawt. Tak zet hian tiin dawhkan chu ka chum pawp. Ka sawi kha engkim ka hre vek tawh. Tunah hian min bum ila tum cheu a maw? Ka ti vin hlur a, bang bulah chuan a kim ki chawi chawi. Ka ti tak tak alawm, dawt ka ka sawi zawh tir thei lo. Ka kekawr ipte atanga ka phone phawrhin nichin maia Vanlala nena an inbiakna ka record chu ka play a. Hei hei hi a ti bah nawk. Tikhan min bum ila tum cheu anih chuan nang tih chhiat nan che hian hun ka duh rei dawn hauh lo ania. Ka kekawr ipte ah chuan phone chu ka dah leh hmak a. Chil lem khawlin a mittui kar atang chuan min en kiau a. Khawngaihna lam ai mah chuan he hmeichhe fing phakar lutuk hi ka hua. Ka sawi ang khan i fa pai angin ka insawi ah chuan a tih lai mek chuan Chhuak rawh. Naktuk atangin i rawn kal chhunzawm a ngai tawh lo ang. Chuan ka ngawih bo pui mai mai hi ring hauh chuang che. Ka aw chu a vin tawh lo. Mahse helai chhunga bawlhhlawh lian tak hi theh chhuah vat vat ka duh zia erawh tim miah lovin ka ti lang thung. Rang mangkheng chuan min en zawk zawk chung hian kawngkhar lam a pan a. Eng thilin nge ti ding ka hre lo. Nichin maia a khawngaihthlak hmel zet kha bo hmak khawpin hmeichhe induh tawk hmel zet pu chung hian Ka ta i nih theih loh chuan tu ta mah i nih ka phal bik lo. Ka tih tur chu ka ti zo tawh a, engtiang pawn kha hmeichhe khawngaihthlak kha koh kir tumin bei mah la, nang mi nun rawng lutuk bulah kha chuan a rawn let tawh chuang lo ang. A chunga i thil tih zo zai te kha a theihnghilh tawh dawn lo a nia. Ti sakin kawngkhar chu a hawng a, a chhuak zui nal nal. Chair chu ka pet nghal thuai a, engvangin nge Liansangzuala hi a lo harh chhuah a har em em. Tunah engkim a tlai vek tawh hnuah tinge thu dik a hriat chhuah chauh? He mipa thinlung hi a beidawng a ni. Zawng hmu ta teh reng pawh ni ila min ngaidam duh kher angem? A ti hauh lo ang. Mahse a hma ang mai mai khan kaltir ka tum tawh bo lo thung. Thla li lai a liam leh tawh. Khawi laiah phiangsen chuan nge a bih ruk tih ka la zawng chhuak thei lo ta fo mai. Hetiang taka zawn hmuh a har danah hian puitu an awm a nih ka ring ta ut ut a. Ani hmeichhe thlalang tan hetiang khawpa bik bo hi chu thil theih lo hul hual a ni. Tunah chuan a pum pawh a puar ve ul tawh mai thei. A tan chet a harsang a, chutah chuan kei a pasal hi min mamawh dawn. Chu thil ka ngaihtuah zawng apiang chuan mahni inthiam lohna in ka khat a, ka thisen a so bulh bulh mai hian ka hria. Mama, nutei chu khawnge maw awm ang le? Ka nu ber hi a mang ang zual a, nau a pai a ni tih kha kei ai an hre hmasa vek a. Mahse, nu no inzep tura a lo tih miau avangin kei min hrilh ve lo ta kha nia. A chang leh kei min dem leh ringawt thin. Pawi tihna ka nei lo, ka thiam loh vang liau liau a ka hlat a hnawt ka ni miau a ni. Ka zawng mek. Ti tawi takin inchhung ka chhuahsan a. Ka bolero ka tih nun hnuah pan bikna pawh nei lem lo chuan ka hma lam kawngah chuan ka tlan mawl tawp. Ngaihtuahna a mang a, thaw chhuak hawkin, Nuno, khawnge mawi awm le? Zawi sepin ka ti chhuak leh ringawt thin. Khawdai ka thlen meuh chuan motor chu ti dingin steering chu ka chum pawp a, hmer leh ngawt ngawtin ka bawh ta ngut ngut. Mitchhingin Nuno-i chuan ka bengah lo hupin, Tikhan i harsatna zawng zawng chu i tlan bosan daih anga in ngai rawh, a chhan chu i beng hi ka hup bet tlat a. Nui sen sen chung hian a lo ti a. A kut nel thep chu mitmeng chuang lo chuan ka vawn hnan a. Ka taksa hahdam suai suai leh tang tung in thlah dul tial tial chu rang tak a ni. Khawiah nge naute nen hian min kal bosan daih a? Ka ti chhuak hrawi. Min chhang lo chuan a ngawi vung vung ringawt a. I lo let tih sawi rawh. I kal bo tawh lovang tih sawi rawh Nuno. Ka ti leh halh. A hma ang tho khan chhangtu an awm chuang lo. Ka hriat zawng chu thli ni mai. Ka mit chu meng thutin ka suang tuahna vak vel mai mai a ni tih ka hrethiam ta mai. Thawpik ṭun chung chuan motor aṭang chuan ka chhuak a. Kawng tawp laiah chuan dingin mang ang lutuk hian Nuno-i ka au ta vak ringawt. Mipa ka ni a, mahse beidawng thei, na thei leh keh chhe vek thei tho ka ni. Chutianga min siam theitu pawh mi pakhat chauh a awm thung. Chu hmeichhia erawh chuan tunah hian ka zawng mek a ni tih hre hauh loin emaw, ka zawn hmuh hlau reng rengin theihtawp chhuahin biru ka lo tum ve ngar ngar thung a. Motor-ah letin beer ka phawrh a, ka dawt nghal khawlh khawlh. Ka lu chu thing nghutin ka phone rikna lam ka kekawr ipte chu ka zen rak rak. Hello. Ka ti hmuk. Liansang, kan inhmu lawk dawn em maw ni le? Sawipui tur che ka nei a. Nunawi Patian lehlam atanga a rawn tih chuan thaw chhuak ham hamin, Tunah chuan ka buai rih a, naktukah ka rawn kal dawn nia. Ka ti sup. Min chhan letna pawh ngaihsak zui tawh lo a dah mai ka tum chuan. Nunawi chungchangah a nia. A tih vangin phone chu ka dah hnai leh rih. Ka rawn kal ang. Ti nghutin ka inkhalh let vut a. Nutei tlan bo thu kha kan lo hria a, a tih chuan, I sawi tur chu sawi tlang mai rawh, ka lo ti hluk thung. Ah, pawi kan ti a, a sawi zawh hma chuan, Pawi in ti tak zet a maw? Nui hul hak chung chuan ka ti hap. Ni e, a chunga kan thil tih kha a dik lo hul hual tih chu kan hria lawm. Mahse kan fanu hmakhua kha kan ngaihsak lo thei si lo a, mahni hmasial taka chet mai loh kha chu. Tiin ka mitah tak pawh en ngam lo chuan ka hmaah chuan a inthiam loh thu a sawi a nih chu. Zah lo ka ni bik lo a, mahse Nunawi chunga an lo chet dan zawng zawng te a thiannu Lalmuani min hrilh atang khan khawngaihna ka lantir a tulna ka hre map lo. Hetianga a tlan bo chhan hi kan thiam loh. Kan fanu vang a ni tih kan hria a, pawi kan ti tak zet a ni. Ti zui zatin kei erawh chuan ka lo en run thung. Ni lo, kei leh nangni thil tihsual vang liau liau ni zawk rawh se. He thilah hian dem ngai ber an awm a nih chuan kei hi ka ni. Khang thil sawi tura min ko a nih chuan ka let tawng e. Ka ti leh hmak. Helai hmunah hian Nunawi kha mang ang takin a nun a lo hmang ve thin chu ni awm si a. Naute kha kan fanu leh a thianpa tih tlak sak a nia. Bawinu hian chu thil chu a lo hriatpui ve vek a. Kei erawh chuan ka hriatna a la rei lo. I hriat angin ka nupui rawngbawlna lamah a kalsual tak hnuah khan. Ka bulah a inpuang ta vek a. Hetianga kan chunga thil thlen chhan te hi kha naupang khawngaihthlak lutuk chunga kan thil tih kha Pathianin min ṭhing letna a ni tih ka hria. Ti lehin a thusawi tur ngaithla zo tura min duhzia chu a mitmengah chuan a lang zat bawk. Naute kha tih tlaksak kan tum ngei a, mahse chung em chu a nun rawn thlak kan tih vang leh Nutei khan kan inbiak lai a lo hre vek tih kan hriat avang khan keiman ka thul a. A theih ang tawk khan a pum a naute kha venhim a tum ve a, chaw leh tui tak ngial pawh ei ngam lo khawp te khan kan lo siam thin a. Tun hnua ka ngaihtuah let hian ka inthiam lo tak zet a ni. Tiin a kut chu a hum ruh ngat ngat. Hetiang khawp hian kan naute kha venhim tumin a lo bei a, keiin a thusawi pakhat lek pawh ka lo rinsak duh lo a nia. Eng thil nge Liansangzual i tih tak? Mipa lak tlak loh ber ka ni. Rethei leh puitu a mamawh ngawih ngawih lai a, a kianga ka awm theih loh vanga ka inchhirna leh chu a hneka chhe tak taka ka lo puhna te kha ka ngaihtuah let a, dam tlakah ka inngai ta hauh lo bawk. Liansang, khawngaih takin Nutei chu min zawn chhuah sak la, amah ngei ngaihdam dil ka duh ni. Ka kal hma ngei hian chuti lo chu ka ute nupa hmel ka hmuh hunah eng thil nge ka sawi ang? A hmelah chuan a mang an zia lang chiang a, a tar bawih bawih mai hian ka hre bawk. Nunaui nutei kha a sawi angin game ah a lut ve a, a tha chho viau dawn emaw tih laiin Pawlte dinin a kal sual ta tlat a, an in chu sawi lo a, a fanu rang ka chak. A hlim loh hlau a, a hmingchhiat tur pawh dawn pha lo a, Nunaui chunga rawng taka a chet chhan thin ber pawh ngaihsak zui chu sawi loh a hre chang mang tawh meuh lo a ni. Miin a rawngbawlna kal sual chungchang an sawi hlek lahin nu rapthlak tih takah a chin than chu a la peih fel meuh lo a nia nge tih hrep a ching a ni awm a, pasang atan pawh lu hai mup theihna thil chu a ni ve reng reng ang. Hna in thawk nge in mu mai mai. Nunaui an la zawng hmu thei lo fo chu thil mak a tling tawh. Sir, kan theih tawp. In theih tawp in la chhuah tawk lo a nih hi. Thlanga chhung pawn a chanchin pakhat te mah hriat tur a awm lo. Vin khur khur te hi thil tha ber a ni lo tih ka hria. Mahse ka beidawng lek lek tawh a ni. Inbeng daih tumin thawk ka la leh hawk a. Midang kha hrilh ula, vawiinah damdawi in awm zawng zawng en kual vek rawh se. Mizoram a la chhuahsan lo a nih chuan in check up turin emaw a kal ngei ngei ang. Ti nghutin room chhung chu ka chhuahsan a, keimah ngeiin enkual tumin damdawiin chu ka luh chhuah dawn bawk. Ka zawn ngial pawn hming inziak lut emaw a awm miah lo a, beidawng ru zetin ka chhuahsan leh hlawk hlawk. Motor chhunga ka thut luh rual chuan ka phone a rawn ri a. Sir, damdawiin pakhatah i nupui hming inziahna chu kan hmu ngei a, vawiin hi in check up ni ni mahse tun thlengin a lo la kal lo. A rawn tih chuan steering chu ka hum ruh nghek. Damdawiin hming chu rawn thawn ula, chuan lo kalsan miah suh ang cheu, a lo kal hun in lo chang reng dawn nia. Ti supin kan inbiakna kan ti tawp a, ka nui chhuak hawk. Ka hlat tawh lo che. Ti zawi sapin location min rawn thawnna lam chu ka pan a, tihpalh thil thu a hloh leh maithei ka nih vangin ka hmanhmawh viau bawk. Sir, a lo kal, mahse, enge mahse, Kal ula, a in check up zawh a lo chang ang che u. Tiin ka motor khalh lai chu a ni mawp mawp mai hian ka hria. Traffic zam avangin kan tang leh rih a, kan tawlh hret hret chauh a ni. Hawn pe ri tuar tuar mah ila heng ho hian ka hmanhmawh zia an hrethiam tawp lovang. Sir, mahse mipa pakhat a tel ve a. A rawn tih chuan ka thisen a rawn lum nghal pup a. Thik kual velna hun a awm lo tih hrechiang hle mah ila in control chu har tak a ni. A chanchin chhui zui nghal ang che u. Ka ti hmuk. A thlalak kan lo thawn ang che. A tih rualin ka phone a message lo thleng chu ka bih nghal vut a. Ka duh anga a fiah tawk loh vangin tu nge nih ka hre hlei thei lo. Pakhat a rawn thleng leh zat a. Chu thil ka hmuh rual erawh chuan ka hmu sual a nih ringin ka en nawn leh ngat. Zai remsang a maw? A tawk e, rawn let rawh u, keiman ka ching fel ang. Ti supin hma lam chu ka en ngur. Zairema chu a office ah chuan ka lo nghak ran a. Ka office ah meuh kei min thlen khalh a min lo nghak a nih chuan a pawimawh hle niang maw? A tih rual chuan a bag ah chuan ka lo hnek nghal thuai. A kawr awmah chuan ṭham leh bawrin. Ka zawn nasat zia i hria ni lawm ni? Eng thil ngei tih kha? Ka ti nghal that bawk. Liansang! Tia a tawng leh rualin ka hnek leh nghal thuai a. A kam sir thi ser ser chu a kut a nuai zeuhin a nui suk. Ka thlah rual chuan zawi zeta min nuih pah hian, Liansang, dik tak! A ti zawi sup a. Ka thinrimna chaw tho a tum zual sauh emaw tih tur a ni. Sawi rawh, khawiah nge nang hian i lo thuh ruk a? Ka ti leh hrawi. Chahbi bawr pakhat hi rawn theh pheiin i tum chu i hlen tep a ti leh nghut a, a sawi tum hrethiam lo mah ila he mihring hnen atang hi chuan eng thil mah ka hriat belh dawn lo tih ka hrechiang viau bawk. Chahbi chu hum bo hmakin ka melh leh run a, engmah sawi lo chuan ka chhuak zui nal nal. Ramnunpui POV. Ruah a tlak cherh cherh avangin ka mu hlun a, ka pum puar ve deuh al tawh chungah chuan ka kut chu ka nghat thlup bawk. Khatianga ka tlan bo hnu khan ka tum dan ang takin thil a thleng lo a, U Zairema'n Aizawl chhuahsan a phal miau lo. Ani lo chu rinchhan ka neih miau lo avangin ka theih ang tawkin ka biru ve a, pawn ka chhuak ngai lo a ni mai. Doctor min kohsak leh tawpin naute dinhmun vel pawh U Zairema'n inte min leisakna hmun Tuna thlamuang taka ka awmna hmunah hian en turin min rawn pan tawp thin a. Vawiin erawh kha chu ka doctor bikin rokhawlhna a nei avangin damdawi inah keiman ka pan ta kha a nia. Hetiang hian min rawn kal chilh tawp mah se damdawi inah ka hming chu ziah luh a ni vek tho a, chu thil chu pawi ka ti hran lo. Ka awmna hmun hi a fal tha tawk a, tumah ka be pawp ngai lo a, ka mamawh engkim chu kar khatah U Zairema'n vawi hnih vel min rawn tlawhin min rawn ken sak vek thin. Fimkhur kan ngaih miau avangin Raipuar ngaihtuah ngai fe ni mah ila min rawn tlawh zing thei bik lo. Vawi tam haw turin min fuih fo a, mahse ka luhlulna hian ka thinlungah hmun a la chang tam zawk tlat te pawh nia nge a thu ka la zawm thei lo fo mai. Ka inthlahrungin hetiang khawpa min buaipuitu ina thu pakhat chu sawi loh ka tana tha tur min hrilh a ka zawm theih loh vang hian keimah pawh ka inngei lek lek hial thin. Liansangzuala ka ngaihtuahna a awm loh lai chu engmah hre loa ka muthilh lai hi a ni awm e. Chu pawh chu rei lo te tak tak chauh a ni thin. Ka mumangah ka hmu leh fo thin a. Tap chhuak hawk khawpa zan thimah ka zawn chang lah tam. Ani khan min zawng ve ngem tih ka hre lo. U Zairemana hming a lam rik tawh chuan ka hre lo der lui hmiah zel a. Ani pawn a ngaihna a hre ta bik lo nge a sawi chhuak tawh ngai lo. Ka kim lo a, Inhau a invin leh vak vak tur tal pawn ka kiangah awm se ka ti thin. Mahse hei hi ka nun bul tan tharna tur a nih miau avangin chu chu inhneh tir ka tum ngai bo lo thung. Tunah chuan AC pawh a pum a puar ve tawh ngei anga a naute in pa tha tak a nei dawn bik a, ka thik ngawt mai. Ka ngai a, hei inah hian ka mal ngawih ngawih bawk. Zan ka mutna ah lah a pangtilum ka zawng leh thin a, Keimah chauhin ni lo, ka naute nen chauh kan ni tih ka hriat rual erawhin mang ang lutukin ka tap leh thin. Zanin pawh hian maw, ka ngai lutuk che Liansangzual. Bumin i awm a, i rilru ngaihtuahna pawh i hmang hlei thei si lo. Engtiang pawn ka lakah lo che thin mah la, kei chuan ka ngaidam vek che. Mahse chuvang erawh chuan inhnuk dawkin ka rawn let dawn tihna a ni lo. Tuna ka kawng zawh laiah hian i tel ve lo a, kei leh ka naute chauh kan ni si. Ka hria a ni, rilru tha tak, mipa tha tak i ni tih ka hria asin. Khang misual ho khan an bum nasat em che vangin chu thil chu thup bo a ni mai chauh a ni. Nakinah chuan emaw, tunah pawh i hrechhuak tawh mai thei. Mahse min rawn zawng suh aw. A chhan chu min rawn hmu a, let tura min sawm a nih vaih chuan ka lo hnawl leh thei dawn si lo che a. Pen thawm a rawn hnai zel a, ka nawmna hi a fal ka tih tawh kha. Ka thauah min man nghal ringawt a nih chu. Tun angah tu nge ni ang? U Zairema chu vawiinah kan inhmu tawh a, a lo kal hun a ni miah lo. Nge nia theihnghilh a neih vangin a rawn let leh zawk. Room light chu on duh lovin puan chuan ka inkhuh ta ringawt a, kawngkhar a ri ṭhem ṭhem a, eng thil emaw hian min uap nghal churh bawk. Thawl a ri hak ri ka hriat rual chuan puan hnuai atangin room chhung chu a eng kulh tih ka hre thei. Min rawn hnaih tial tial tih ka hria, puan chu ka chham nghet zual sauh a. U Zairema a nih ka ring ta miah lo bawk. Misual em ni niang? Ni lo, ka hlau. Ka hlau tak zet. Puan chu a rawn theh hlim ngei dawn a ka hriat avang chuan ka mit ka chhing ta tawp a. Vawi leh khatah au vakin mit pawh meng chuang lo hian keimah zawkin puan chu ka theh hlim tawp a, ka inperh tho nghal zat bawk. Mahse ka naupai lai ka theihnghilh chiang hle. Khum atang chuan ka let thla ngei dawnin ka hre hman tawh. Tha chak zetin min pawm kang nawlh a nih chu. Ka rak that a, hre chhuak thutin a taksa chu ka chum nghek a. A hmel pawh en chuang lo chuan chi ai lutuk avangin a darah chuan ka seh ta vak ringawt. Mahse, Nuno, Liansangzuala aw ka hriat rualin ka dak chho nghal vat. A lo then chak chak a, ka sehna viau aniang. Khumah min nghat thlain chet mai nachang pawh ka hre lo. Vuak thluk tawp ang mai hi ka ni. Ka thin chu a insawt chhuak mai dawnin ka hria. Ka thin a phu dup dup a. Hei hi mumang a ni em? Awi, a ni thei lo. Ka lo ngaihtuah ngut ngut vang khan ka hmu ni ngei ang. Ka en nawn leh ngat a, mahse uluk fahran hian min lo en ngur a nih chu. Ka tawlh hnung nghal hrut a. Nang, nang hi ka ti ban char. Ka zawn rei zia che hi i hria em? A ti thawp sap a, ka khur ti tih ringawt a maw ni le? Min rawn hnaih a tum rualin tawlh hla hrut chung hian lukhamin ka vaw nghek a, Kal bo rawh! Ka ti that bawk. Ka thusawi ngaithla rawh, khawngaih takin. A tih ngial pawh chuan hnaih ka tum bo lo. Khawngaihin ka hmuh theihah rawn inlan tawh lo hram rawh. Chhuat lam bih ngur chung chuan ka ti leh halh a. Thinlung nat hmel fe hian min en ngur a. A khabe chu thaw halh chunga tuai puatin a tho kang nawlh a. Min hnungchhawn zui hmiah bawk. Khum atang chuan ka tho chhuak ve ṭhem ṭhem a. Hepa hi engtin nge helaiah hian a rawn thlen theih? Chu ngaihtuah hman ka ni lo. Tunah chuan ka kal bo vat a ngai. Kelawng chuan room atangin ka tlan chhuak a. Ka thawm a hriat vang nge min rawn um zui nghal vat bawk. Thutkhawmna zim te ah chuan ka ding a, ka sira vase chu la in, Min rawn hnaih tawh suh, chuti lo chu ka chhu mai ang che. Ka ti vak a, mahse a ke pen chu a tawp duh miah lo. I duh duh chu i ti thei alawm, mahse ka thusawi i ngaithla ve thung ang. A la ti ṭal, nui chhuak hakin, Engmah ka ngaithla duh lo. Ka ti sap. Nuno. A rawn pen hnaih leh rualin ka thil ken chuan keimah chu ka intin a. Pen khat pawh i rawn hma leh nih chuan keimah hi ka inchhu ang. Ka ti halh. Ka ti duh tak tak dawn a a rin vang ni hmiang a ding ve zuah a. Khawngaihin min let san la, helai hmunah hian vawi khat mah lo kal tawh suh. Chu chauh chu ka ngen che nih chu. Zawi sep chuan ka ti a. Ka pum puar ve al tawh chu a rawn en tih ka hriat rual chuan, Hei, hei chu keiman ka enkawl thei. Ka nun atang hian kal bo la, rawn inlan leh tawh lo la ka tha ni mai. Ka tih chuan a kut hum ruh ngut ngut chu ka hmuh hmaih bik lo. Mahse nem duai thei ka ni tawh bik lo a tin a ni. Khawngaihin naute nen khan rawn let rawh u. A ti sup. Ka nui hul hak a. Aih, hmanah kha chuan ni se aw tiin ka chhang ngei ang che. Tunah chuan maw ka mize hlui chak lo tak kha ka peih bo hun tawh. A tlawm thin a, a ngen thin. A chelh a, a na thin a nih kha. A hlauthawng a, thei lo emaw a inti thin. Mahse maw, kha mizia kha kalsan a ni tawh. Tunah chuan i tel lo hian kan hlim a, i tel lo hian kan tha. Chuvang chuan tunah hian ka hlimna tur pana ke ka pennaah hian min tihbuai tum suh. Hma ka sawn ve tan dawn chauh a, nang i lo lang leh thut a, chuan ka sawi zo thei lo, ka thawk a ipik zual ngawih ngawih. Tuna ka thil sawiah khan maw, ka thinlung takin ka sawi miah lo tih ka hria. Mahse ka pau khauh luih ve ngai tlat. Ka thinlungah erawh i tel lo hian kan hlim lo a, kan kim lo. Liansang, kan tha miah lo. Naute nen hian i tel lo chuan kan tha miah lo asin, a ti lawm lawm thung si. Ka mittui a rawn luang thla pap a, min rawn hnaih lai pawh ka hre lo, min kuah hlu hlu nih chu. Dawt a nih kha, i mitmeng atang khan min mamawh zia ka hmu thei, min bum tum tawh suh. A tih ruala ka inlak hran rualin ka thil ken lai chu ka thlauh bawr a, a keh nghal chhuai bawk. Min rawn hnaih tawh suh ka tih kha, engtin nge khang hun chhung zawng zawnga ka thusawi pakhat pawh ring thei lo khan tunah dawt ka sawi tiin ka mitmengah a lang tih hriat theih. Khang hun chhung zawng zawng khan thudik ka sawi a. Ka bum ngai loh zia che kha ka mitmeng atang khan i hmu thiam ve ngai lo zawk em ni? Ka ti leh piap piap. Min ngaidam rawh. Zawi sapa a tih rualin min rawn hnaih a, mahse ka lo awm sawn dawr. Tlanchhiat ka tumna lamah nichina ka thil thlauh keh kha ke lawngin ka lo awm bawk nen ka rap ta zawk mai. Ka ke lehlam chu khai kang vatin ka pai chawn chawn a. Nuno. Min ngaihtuah hmel fe in min rawn hnaih leh nghal ruak a, chu erawh ka lo dang duh tawh bik lo. Thutthlengah min thut thlak tir vat a, chhuatah chuan rawn thu hniamin ka ke chu a en dik nghal thlap bawk. A ke them a la chhuak a, ka lo ip chawi chawi rualin min en nghal vat bawk. A tho kang nawlh a, thil eng eng emaw hi a va zawng rawk rawk a, a lo let leh lai chuan ka ke chu ka lo chhem ve tum hrang a. First aid bawm a rawn ken atang chuan la pual ah in a hru zui mual mual a. Khawi, keiman ka lo ti ang ka tih lah chuan a phal bo lo. Thlah vat rawh, keimah pawhin ka ti ve thei ka ti leh hlak. Luhlul chhuah hun lo a ti hmuk a, ka thin a rim tulh tulh. Dawhkan tia lehkhabu leh pen chu melh zawkin pen zawk chu ka la a. Min thlah vat mai rawh ka tih chu keimah pawhin ka inbuaipui thei, haw rawh. Ka ti leh that. Min thlah tum lo chuan a la chhem ta deuh deuh a. Khatiang lem chan hmang khan min hneh chu inring hauh suh aw. I thlah vat lo anih chuan pen hian ka chhu dawn che nia. Ka ti leh a. Engah mah a ngai lo hmel te chuan min ti thinrim zual. Liansangzual, ka ti tak tak a nia. Thlah vat mai teh. Ka tih rualin ka inrin hmain a chalah chuan ka chhu ta vak. Ka. A chal sen tut chu ka en a, ka inthiam lo hnuhnawh. Kawlh reuh lutuk. A ti hluk a, ka ke chu la kang vutin. Lo che suh, ka zo tep. Tih pahin a chhem zui dauh dauh a, ṭanbuai ka tum tawh lo. Engtin pawn ti ila min thlah dawn chuang lo a, a tih ang ang chuan ka awm tawp mai. Ka na theihnghilh ṭhak khawpin a hmel chu ka en a, a sam chu awmze nei loin a thur ve bam a, a mit chu a khuar deuh dak bawk. A khabe hmul ṭo siar siar te chu ka hmuh hmaih lo. Ni e, Liansangzuala kha a ni ngei e, ka ngai a ni. Ka zo e. A tih rualin ka kut hlei lutuk chuan engtik laiin nge ka hre lo. A chal nichin maia ka chhut sak kha a lo tawk hman a, a rawn dak chhuak ve ta bawk. A na em? Ka ti zawi sap. Bu nghatin ka kut chu a rawn vawn hnan a, chutah la thla riai riaiin a thin zawnah chuan a dah hnai a. Helai hi a hrawk bawk che ralh khawpin a ti nih chu. Na tuar hrep ang mai hian a hmel chu a thim a, ka en rei ngam lo. Engtik laiin nge ka mittui a rawn tlak leh hman pawh ka hre lo. Ka biangah chuan a kut phah hlai leh lum zet chuan a rawn tuai hauh hauh a. Ṭah kha i inhmeh lo min tih ni awm fahran hian a hriat tham si loin a phun sup. Ka beng bul hnaih lamah chuan a kut chu ka vawn hman a, ka mit ka chhing zui vang vang bawk. Lo haw tawh rawh u. A ti zawi sap a. Ka thei lo. Engvangin? A tih chuan ka mit ka meng nghal zak. Harh chhuak thut ang mai hian ka inla hrang vut a. Kawngkhar a rawn ri nghal zat bawk. U Zairema rawn pen lut chu kan lo melh mawl tawp a, ka ke chu a rawn en nghal vat bawk. Eng thil nge thleng a? A ti nghut. Ka, ka rap sual palh a. Ka tih chuan chhuata vase la keh chuai chu a hmu ve chiah tih hriat takin a thaw hak a. Kan thu khawm dal a, U Zaireman. Eng in thuthlukna? A tih chuan Liansangzuala'n min rawn en nghal vat a. Beisei nei zeta min enna chu tawrh har ka ti. Ka thinlung chuan zui mai turin a ti. Mahse ka let dawn lo ka ti hmuk. Khawngaih thlala zetin min en a, a mitah tak pawh en rei ngam lovin ka kut chhik niap niap chu ka en daih. Nute, U Zairemana rawn tih chuan tawng khalh vatin, Let turin min ti suh, ka let dawn lo. A tul chuan he in pawh hi ka chhuahsan zawk mai ang. Ka ti ve tlat a, beidawng hmel fe hian min en ve ve a. Chhan nei vekin, eng emaw vang mai mai vekin kan inhmangaih a, a pawimawh ber chu chu hmangaihna chu a tlo em? A rintlak em tih thu a ni. Engvang pawhin inhmangaih ula, a chhan chu ho viau mah se la, hmangaihna chu dam chhung a daih dawn phawt chuan hmangaihna dik a ni. Tunah awm dun kher lo mah ula, in thinlung erawh a inpawh ru tho a. Pakhat zawkin beidawn san loa um zui a chelh tlat a ngai a nia. Liansang, ka thusawi awmzia chu i hrethiam ang tiraw? Tunah chuan eng pawh ni se a sar hu lai a ni a, i hriatthiam a i dawh hram hram rih a ngai. Awm dun lo mah ula in inhmangaihna kha a bo dawn tihna a ni lo. U Zairema'n a tih dap dap lai pawh chuan Liansangzuala chuan keimah min en ngur a. Chutah thaw chhuak halhin ka hrethiam alawm. Zaninah chuan engmah ka sawipui thei dawn chuang lo. Ti nghutin a tho chhuak thar a. Ka let ange, helai hmun atang hian i kal bo kher a ngai lo. Kal bo tur an awm anih chuan keimah ka ni. In enkawl thang cheu. Tiin ka pum chu a rawn melh zeuh a. Ka rawn kal leh ang. Ti supin kawngkhar lam chu a pan zui nul nul. Ka ruak nghal vekin ka hria. Motor start ri pawh chu ka hre thei a. A lo kal lam khan ruah a tlak avangin ka hre lo mai mai a nih dawn hi. Thla hnih lai a liam leh ta. Kha zan bak kha Liansangzuala a rawn kal leh tawh miah lo a. Mahse zan tin hian min uap deuh tlat tu awm ang mai hian pawn lam hi ka thlir leh veuh veuh thin. Street light in a en phak lohna chin thim lai deuhah Liansangzuala bolero inhung ang tur tlat hian ka hre thin a. Mahse ka va pan ngai chuang lo. Damdawi tawlh ru. Khawchhak lam atanga la a zuar chhawng an awm thu leng vak a tam em em a. Chumi chu zawngin police te pawh an inbei ngawrh viau a ni awm e. Chuan Nutei kha a rawngbawlna lamah a kalsual thu te kha ka lo hre ve a, ka khawngaih letling zawk. Patea a hrisel lo chho bawk tih kha U Zairema khan min hrilh tawh bawk a, ka chungah khatiang teh hrep khan sual mah se ka khawngaih ve tho. Exer lak kual pa in bul vela kal kual tumin zingkarah ka tho a, zan tin a thim lai deuha Liansanga motor awm ang tlata ka ngaihna thin kha ka pan mawl ve tawp. Ka thil hmuh vang chuan ka ding chawt. Ka duh thei lo. Ka mit vai a nih ringin ka en nawn leh ngat a. A awmzia chu Liansanga hi zan tin tah hian a lo riak thin tak tak em ni? A bolero chhungah chuan steering bawh chungin a muhil a. Ka en vawng vawng hnuah chuan pan mai ka tum a, mahse ka thulh leh rih. In lam ka pan a, ka thawmhnaw ka siam fel nghal mawp mawp. Hetiang zel a nih chuan Liansangzuala hi a beidawng duh dawn lo. Ka hmuh phak a a awm reng a nih chuan ka insum leh thei dawn lo a, chuvangin he in hi ka chhuahsan vat a ngai. Tukverhah chuan ka dak chhuak a, Liansanga let hun ka nghak ta ran a, a let har hrep leh nghal. Chutih chhung chuan U Zairema laka lawmthu ka sawina, ka mamawh ber laia in luah tur min zawnpui a, min birukpuina avanga ka lawmzia thu te. Tunah hian ka kalna tur ka sawi a nih chuan phal loin min dang bet leh ngei dawn a, chuvangin chu erawh ka ziak tel lo. Min zawng lo turin ka chah thlap bawk. Tukverhah bawk chuan ka dak chhuak leh a, van neih thlak lutukin a lo awm tawh lo. Vawiin hi U Zairema lo let ni a ni tih ka hriat avangin ka hmanhmawh a ngai. Ka phone a ka sim chu ka phawi hmak a, ka bag chu hawng rak rakin ka vuah leh thlap hnuah Lalmuani ka call leh vat bawk. Chanchin ka sawi zui mawlh mawlh a, taxi a rawn tirh thlap hnuah sumo chhuak hmasa ber Zodin lam pan turin ka insiam fel ve ringawt a. Tunah daruk leh a chanve a ni a, Dariat a chhuak tur a awm dawn hlauh a, chumi lo chu eng sumo mah vawiinah Zodin lam panna tur a tlan dawn loh thu ka hriat avangin Lalmuani taxi rawn tirh pawh chu ka nghak hle hle thei tawh lo. Dar sarih rik hma hretin a rawn thleng thei hram a, kan awmna hi a fal ka tih tawh kha. Tlan let leh nan Dariat kan nang hman lo ang tih ka hlau zek zek tawh. Mit ka chhing vang vang a, taxi driver chuan phone call a hmang zui mawlh mawlh a, tunge biak tih ka hre lo a, min rawn en leh zeuh zeuh thin. Ka ngaihthat tawh loh nak alaiin a la ding zui zat a. Ka pi, motor hi siam lawk a ngai, a rei lovang, a la ti zui. Kawngfa lai takah chuan kan awm a, hetiang chuan kan tlai ngei ngei ang. Motor atang chuan chhukin a hma lam chu a va check zung zung a, a rei tawh loh tur thu a sawi miau avangin mit ka chhing zui hmiah a. Motor ti ding thut ri ka hriat chuan ka meng duh i khaw lo. Driver chu a rawn lut a, kan tlan chhuak zui mai bawk a. Mahse Liansanga aw in kal bo kher a ngai lo ka tih kha. A tih vang chuan ka mit ka meng zawk. Ni lo, driver emaw ka tih kha a lo awm tawh miah lo. Liansangzuala'n motor a khalh daih a nih chu. Khawiah mah min kalsan thei lo, a ti leh a. Motor hi ti ding rawh, ka lo ti ve thung. Ka thusawi ngaithla rawh ka tih chu. Ka ngaithla duh lo, min chhuk tir vat mai rawh, ka ti vak. Motor chu a ti ding a, a hnunga ka thut miau avangin kawngkhar chu ka pawt hawng pawp a, ani pawh chu a rawn chhuk ve hmiah. Ka tlai zo vek dawn, tiin ka ṭah chu a chhuak pur tawh. Ka thusawi ngaithla rawh nu nau. A tih lawm lawm pawh chu ngaihsak lovin taxi hnunga ka thawmhnaw tlem te ka dah ve na bag chu ka la chhuak a, Liansangzuala chuan min lo chuh vat bawk. Hey, enge ti tum a? Ka tih rual rualin kawng thlang lamah bag chawp chuan a paih thla daih a nih chu. Ti ngei paih, ti ngei paih a, ka tlai vek dawn asin, maw tinge ka bag kha i vawm thlak daih a? Tiin a taksa rem lai laiah chuan ka chum vak vak a. I duh duh danin min beng la, i thinrim zawh hma chu i duh duh danin min ti rawh, chuan ka thusawi ngaithla ang che. A ti nghet charh, ka haw hluah hluah a. Tinge min um zui fo a, ka hlim ve hi i phal lo em ni? Tinge i fa paitu chu kei ni lovin i va ngaihsak mai loh? A tawp lam chu ka awki a sang ngang mai. Ka fa ni lo, Esi khan ka fa pai lo. Vanlala fa kha alawm, Nuno, ngaithla rawh. Ka ban tawn tawnah chuan a hmer chawt a, za lo lutukin ka nui sak. Chuan Esin i fa pai lova, Vanlala fa zawk a pai tih i hriat avangin tlawmah i la a, kei hi min hman tangkai i tum leh tihna em ni? Ka ti leh vak. Hahthlak min tih hmel fe hian min en ngur a. Chutiang a ni lo. Nau i pai tih ka hre reng reng lo. Min ring rawh. Ka hria, i chunga ka thil tih zawng zawng te kha a dik lo tih ka hria. Mahse kan fa hian a tuar ve a tulna pakhat mah a awm lo. A ti hlat hlat. Ka hmangaih che, i hria em? Naupang te kan nih lai atang tawhin ka hmangaih che. Chu thil chu i unaunu khan remchangah lahin a thangah ka awk ta ni. Khawngaihin naute nen hian lo let rawh u. A ti zui zat bawk. A mitah tak pawh en ngam lo hian, Aih, min hmangaih lo. Min hmangaih ni la chu khang hun chhung zawng zawng khan vawi khat tal min ring ve ang. Mahse i ti lo. Chuan engtin nge keimah chauh pawh min hmangaih theih loh laiin naute phei chu i hmangaih thei ang. Tap tiau chung chuan ka ti hlawi hlawi a, ka rilru natna te kha a rawn let leh vek ni mai hian ka hria. Ka hria, thiam thusawi tur pakhat mah ka nei lo tih chu ka hria alawm. Chuvangin rawn um zui ngam tur che pawh ka ni lo a. Mahse naute, kan naute hian engpawih nge sawi ve? Khawngaihin ka thil tihsual rah a fahrah siam suh. Keiman ka tihsual rah chu ka tuar mai ang. Engkim ka siam tha leh ang tih ka tiam a che. Liansangzuala'n ka lakah khawngaihin tih thum a la hmang ve nih chu. Naute hi remchangah lak tum miah suh. Ka lo ti leh hlak. Nuno, khawngaihin i tel lo chuan ka awm thei lo vang. Ka ngen che nih chu. Engkim ka siam tha leh ang. Bul tan tha leh ang. Umm. Naute nen hian lo let leh tawh rawh u. Ka ngai che u. A ti leh sup. In ka chhuahsan tirh a U Zairema thusawi. Mihring tu pawh hi thil tisual thei kan ni a, kan duh vang reng a ni vek kher lo a nia. Liansanga pawh hi ka nau a nih vang a ṭan ni lovin an bum nasat em vang zawka hetianga awm a ni tih hi hrethiam hram rawh. Mi famkim a ni bik lo a, tu pawhin bumna chu kan tawk thei. Nang pawhin nangmah ring ngam tura i duh ang bawk khan kalsan loa amah ringa chelh tlat turin a beisei ve ngei ang che. In inkarah fa a awm tawh a, Liansanga thuthlukna pawh zawt hmasa miah lova i kalsan hi thil dik a ni bik lo. Tumah perfect kan awm lo ang hian ngaidam thei lo tur khawpa mi famkim kan nih loh chuan tlawmna nun neih ve ngam a tha. Chu thil chuan thil tha zawk a thlen thei mai thei sin. A tih kha ka rilruah a rawn ri tlut tlut a. Vawikhat chiah chance min pe leh rawh. Engkim ka siam tha vek ang. Engpawh tih ngai se, ka tihnat zat letin ka hmangaih ang che tih ka tiam a che. I inhriat ai nasain ka hmangaih che tih i hria em? Vawikhat chiah ka thusawi hi ring la, min ring la. Min rinna chin apiangah ka rin ngam zia ka hmuh tir ang che. Tiin kan chal leh chal chu a insik tir a. Mit ka chhing tawp. Ka biangah a kut pahnih chuan rawn dawmin. Meng rawh le, ka mitah hian en la, ka hmangaih zia che i hmu dawn lo em ni? Ka thlakhlelh zia che leh ka thusawi hi dawt a nih loh zia chu i hmu em? Ka hmangaih che u, ka ngai tawh che u. Mami, lo let leh tawh rawh u. A ti thawp sup a, ka ṭah nui hawk. Ni e, ngaidam thei lo tur khawpa mi fel famkim tihsual nei lo ka ni bik miau lo. Min tina leh tawh suang che. Ka tih rualin ka hmuiah a rawn fawp nghal a. Mittui luang ngiai ngiai chungin a fawhna ril leh ngen ngawl tak chu ka lo chhang let ve a. Ka tiam a che, i natna tur ka thlen tawh ngai lovang che. A ti leh sup. Naute lo pian atangin thla hnih lai a ni ve tawh. Mipa a ni a, Liansanga nuin Nicholas tih a phuah a, ka pa in Zomuansanga tih a phuah bawk a. An ni thlah ho hi sang tih an hmer tel tlat bikin ka hria. Ka fapa thla hnih mi chu Nicholas Zomuansanga tihna a nih chu. Ka nu leh pa in an lawm em em a, ka pawm ve hman meuh lo a ni. Liansangzuala lah in a atpui lo chauh bawk a, hna pawh thawh that tir thei meuh lo. Sawi hmaih lo tur, Liansanga nen kan buai atangin ka u, u tak tak te pawh ina an tih zen zen loh tur khawpa kan inkar khi siam that nana min puitu. U Zairema hi a chungah ka lawm tak zet a, hmeichhe tha tak tawng se ka duhpui tak zet. Bawitea pian hma khan Liansanga nen naute hmeichhia leh mipa ni tur inrinsiakin U Zairema'n hmeichhia a nih a ring mauh mai a, Liansanga erawhin mipa a nih ring thung a, an inbet nghe nghe. A lo pian hlim khan U Zairema'n hmeichhe kawr a lo lei teuh a, mahse mipa a lo chhuak ta daih sia, kan nui nasa nia aw. Hmuh thei khawpin Liansanga a inthlak a, min hmangaih bur ni mai hian ka hria. Naute leh kei min dah pawimawh em em reng a, a chang phei chuan min duat leh lutuk a ka pangchang vek mai hian ka hre thin. Kan inkar chhe lai kha sawi chhuah leh a hlawh tawh lova, sawi chhuah leh mai ni lovin vawiina kan hlimna hian a khuh bo hneh tawh em atin a ni. Khami ni khan he mipa tha lutuk hi lo ring duh lovin kalsan ta ila, kumkhua in ka inchhir ka ring ta hial mai. Ka naute tan pa tha tak a ni a, ka tan pawh pasal nihna a hlen zo em em bawk. Damdawi tawlh ru chungchangah khan mak deuh maiin Vanlala leh AC an lo inrawlh a, ka hriat tirh phei chuan min sawk lutuk ringawt. Zelah khung an ni a, chu mai ni lovin Vanlala pawh kha zawrh mai bakah a zunah a lo uai ve reng a. An intiam rualpui mi pakhat nen intithiam loin an that zui ta ni awm a. Chu tual thihna avanga AC leh Vanlala pawh man chhuak thei chauh an ni. Lehkha an thiamin an fing em em a, heng an hna te hi an inphen nan mai mai an lo hmang lek a. Chuvanga zawn chhuah har pawh kha an ni reng a. Mahse tunah chuan kumkhua in zel bang an zut tawh dawn si a. AC khan naute a pai miau avang khan a nau neih chhung chu damdawi ina chhuah phal sak a ni a. Naute lo pian chhuah ve leh erawh zel thimah a lut leh nghal thung. An thil tihsual rah naute in a tuar ve tur erawh ka khawngaih hle mai. Naute hnute tui nghei thei vel a nih hunah a nu hnen atanga lak hran theih a ni dawn chauh a. Chumi hma chu kha zel thim lutukah khan an inawm tlei ve ngak ngak dawn chu ni sia, ka khawngaih tak zet. Nutei lah sawi leh sawi hnu, Pathian thu lamah a kal sual ta mauh mai si a. Mahnia kan va tlawhin engtin min lo tawng khum lo mah se, that hur kha chu a la harsat vein ka hria. Patea erawh chuan ngaihdam min dil mawlh mawlh thung a. Kei chuan an chungah eng thil mah ka tih a ngai ve tawh lo. Pathian khian ka auh thinna te kha a hria a, phuba min laksak ka ti mai. Han ngaihtuah ve chet chet pawh hian hetiang bak a hrehawm hi chu kei pawh inphuba lak tum mah ila ka pe thei chuang lo ang. An turah an seng ti dawn ila, mihring ka nihna leh khang hun chhung zawnga ka chhungte lo neih ve chhun an nih vangin khawngaih lamah a kal lo thei lo a ni. Khua a vawt tuk tawh a, kan inkarah nika kan mut tir a, zanlaiah thaw ngaihchang pawn Liansangzuala hian a lo buaipui vek zel. An pafa inbuaipui lai tluka thil hmuhnawm a awm leh tawh chuang lo ang. Nick hian khawi lai velah hian nge min chhun ve ang le? A hnar leh a mit a engkimah nangmah vek? Ka ti nui nui a, a ni tak reng a, khawi laiah mah hian ka hmel a lang ve lo. Mi pawn a pa hlir a pa hlir an ti chul a. Liansanga chu a bana inbeng khalhin kei leh naute lam hawi chuan a sei sir a, ka thusawi khan a nui a ti za tih ka hria. Ri meuhin a nui chhuak hawk hawk a nih chu. A chhunna lai che i hre duh em? A ti sup a, ka lo bu lap lap a, a thinchhe reuh lutuk hi. Tiin ka hnarah chuan a rawn piai hlak, ka va ngei mai mai tak. Nick hi a thinchhe lutuk ringawt, mihrang pawm a duh bo lo a, kan inchhunga mite panglum erawh duhthusamin a hre thung. Nangmah lawm, a rawn than len a thin butut a neih vaih chuan i thiam lo a ni ang. Ka ti vak a, kiai sukin. Liansangzuala fapa ni miau a. Tiin a fapa chu a en ngawih ngawih a. Zanlai a pel tawh a, Nick pawh a rawn tap leh tep tawh ang. A hma ang mai mai khan zanah ka mu nghet thei tawh lo a, naute tap emaw ngaichang reng rengin ka mu thin. Liansanga'n buaipui vek mah se lo menpui ve hi ka duh dan a ni tlat. Khum a che suih suih a, naute a harh a nih ringin meng siar siar chungin ka va en vat a, mahse a harh miah si lo a, enge Liansanga hian ti tum? Naute kan inkara a mu chu a mutna lama sawn pheiin naute leh kan inkarah chuan Liansangzuala chu a inzep lut a. Nick, sorry aw, mahse i mami hi dadi ta ni tlat. Tiin a sawi zui sup. Nick a chalah chuan fawp zeuhin ka lam a rawn hawi a, ka lo muhil der hmak. A chet dan naupang chhia lutuk avang chuan ka nuih mai loh nan ka insum ngar ngar. Thawm dim zetin a insiam rem zung zung a, chutah ka chalah fawpin min kuah leh hlu hlu a. Ka hmangaih che, a ti sep. Mumang lamah ka ral leh riai riai a, nichin maia ni ka mutna a sawn a a thusawi. Nick, sorry aw, mahse i mami hi dadi ta ni tlat tih kha ngaihtuah letin ka nui suk a. A tawp ta. Lo ngaithlatu zawng zawng te inchungah ka lawm em em e.